Tunah hian dar thum leh minute li a nia sawtah sawn a nu thu a pi te an lo chho bawk hetah hian Joel an thi leh em mek a chuan eh hemi video ah hi chuanin eh min rawn zawh thin ang khan maw thil pawimawh ber chu weight gain dawn chuan thil ei a ni chu chu ni mai thil pawimawh ber chu thil ei a ni mai gain dawn chuan ka sawi chhunzawm leh dawn nia aw ka ei lo reng e. Chuanin weight gain dawna pawimawh chu pawimawh chu ei teuh teuh tur a nia mahse ka chaw ei tui si lo ei tinge ka ei teuh teuh ang tih zawhna in nei mai thei ta ka khan nakinah kan chhang leh dawn ta a ni tunah chuanin hei kan ei leh teuh teuh phawt ang maw. Tha lo. Steel in camera pangngai in Instagram a upload tur an mawl video ni ka chaw ei tui chiah tinge chaw ka ei teuh teuh ang tih vel khan ta chuan a chhanna chu i chaw ei ti tui tawk lek exer lak ve ngai ni engmah ti lova chaw ei ti tui ringawt kha chu thil theih a ni lo hrim hrim a Bible pawh tho lo chuan ei pawh i suh se tih ang reng deuh khan Kan chaw ei kan tih tui lui duh chuanin chaw ei ti tui tawk lekah exer kan lak eng emaw ni tal kan tih ve angai a ni. Tichuan kan chaw ei tui hnu pawn exer kan lak hnu pawn weight kan gain nghal lo mai thei. A hmanhmawh thlak lo a, kan taksa hian biochemical reactions chi hrang hrang, biochemical process chi hrang hrang hi a awm ve ta. Chutiang zawng zawng chu weight gain tura a lo in adapt ve ngai. Chuvang chuan weight gain a hmanhmawh thlak lo a, a tip a chu i chaw ei ti tui tawk lekah exer lak angai a nih chu. Tichuanin i lo workout ang. Tuna ka exercise tih chiah heti tih tangkaina kha chu nakinah mi nen in inhnial anga chuan in inhnial hunah khan i eng nge i ei lo deuh a sawi hunah khan tikhan in ti dawn ta a ni. Kha kha tak kha hemi exercise tangkaina kha nia maw heti heti han tih mai khan chu zawng chu a ni. Weight gain dan dang leh chu stress neih tlem a nia. Stress kan neih nasat lutuk hi chuan kan taksa ah hian catabolic hormone cortisol hi a in release nasa a, chuvang chuan weight gain dawn chuan stress neih tlem tur a ni. Chuan weight gain dan dang leh chu zan mut hnem zan hi. Taksa a in recover khum ngai a nia, chuvang chuan weight gain dawn chuan zan a mut hnem darkar ruk atanga darkar riat tal tlem berah darkar ruk tal mut a ngai a ni. Chuan weight gain dan pahnih kha chu stress nih tlem leh zan mut hnem eng vel chu nia. Tunah hian F&M Design Studio F&M Design Studio a awm mek a chuan ahh heng vang hian ka awm a ni maw product jacket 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 kawr chi hrang hrang ahh a kut a awm ta designer a nia ni tuna i changte ahh gym a lo kal ve thin a nia maw chuvang chuan kawr ṭhui tir duh vel i neih chuan i rawn ṭhui tir ve thin maw nia a ṭhui thiam tur tuna ka jacket hak lai pawh hi ama ṭhui ni nghe nghe a an inchiang ula hei body fit thlap in a ṭhui maw F and M design studio lo leng lut ve ang che. Hop up and away bruh. Huh, traffic police in va check deuh ve. Den den thei fua fua khawp mai. Tunah hian i civil hospital ah ka pu te ah in entirna result ka va lam a ka haw mek a ni. Min check veih chuan ka chhe duai a ni mai. December ni 14 tungkar Thursday hian ka two wheeler license a rawn thleng ve dawn chauh a. Two wheeler hi 2009 atanga khalh tawh a, four wheeler hi 2011 atanga khalh a, mahse license ka la nei lo a ni. Tun thleng hian khalh rei tawh fu a mahse license ka la nei lo. Tiang vel chu a ni ropui khawp mai. Umm kal zel e. I'm afraid that what we have is gone Weight gain dan chungchang ka sawi tawh ho kha kan repeat leh nge aw a hmasa berah chuan weight gain dawn chuan thil ei thei a pawimawh engtin nge thil ka ei thei ang a chhanna chu ahh. Thil ei thei ka ti ta ringawt a, in thil ei a lo tui lo viau mai thei ta, khami kha engtin nge thil in ei tui lui ang tih kha an ta a ni. A chhan chu a chhan chu te ti ringawt a, a chhanna chu maw chaw ei ti tui tawk lek a eng emaw ni tal i tih ve ngai, walk emaw, tlan emaw, gym kal emaw, push up tih te, squat tih te, tiang kha a thei vek ta. Chuanin stress neih tlem, stress neih tam chuanin taksa cortisol a in release nasa kan ti ta, cortisol a in release tlem theih nan stress neih tlem. Stress hi ka manage thiam lo i tih chuan psychiatrist pan mai rawh. Chuan a dawt leh ah chuanin zan mut hnem, zan mut hnem hi pawimawh lutuk. Eng ang pawhin i enge weight gain duh la thil ei teuh teuh mah la zan i mut liam chuan i gain dawn lo hrim hrim chu chu a ni mai. Chuvang chuan zan mut tam hi pawimawh. Aw le, tunah chuan ka room ah ka awm leh tawh a, zing atang khan ka la inbual miah lo a, ka workout zawh atang khan chuvang chuan ka inbual chak tawh khawp mai. Chuan ka sawi leh duh chu multivitamin hi in ei thei a nih ngaih chuan weight in gain duh a nih chuan multivitamin hi ei ve chhin rawh u. Ih nakinah thil I'm gonna tell you something later which is very sipicial so wait for it okay. Rio, eng em, eng em, a in focus em, ka lang tha em, umm, lang tha tur a ngai ang aw. Something sipicial chu maw i hei hi extra tlem a i lak ve, in lak ve deuh chuan ka recommend dawn cheu a. I zing dar leh tai chu in ei a, sawmpahnih leh chanve ah lunch in ei a, tlai dar nghah dinner in ei ta, Mizo style an ta. Chuan zan dar riat leh chanve atanga dar kaw inkar mut hma si deuh hian eng emaw ni tal ei leh rawh u. Hei thil tlem lutuk ni si lo, nangmahni hei tipuar tham khawp ve ang cheu kha in ei theih chuan chu chu duh thusam duh thusam maw chu chu duh thusam a ni, chu chu something sipisial chu ni maw chu vel chu nia lo pui khawp mai tiraw chu chu in tih chuan in gain hrim hrim gain hrim hrim gain hrim hrim. Aw khati zawng kha tun tum vlog a umm. Nge niang waiting dan ka sawi thei ang chuan ta chuanin in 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 hrethiam chiang lo anih chuan khutah description an hnuaiah khuan point angin ka ziak dawn tho a chu chu in duh leh chu chhiar bawk ula chuan harsatna in neih chuan duh leh online coaching te pawh kha a in pek theih tho a online coaching online coaching in duh chuan ahh ih email ih email in rawn email dawn nia aw chuan instagram ah te pawh khan thil ka post thin a facebook ah te pawh thil thangai deuh deuh ka post thin a chu chu in duh leh lo ve en ula ka account hming chu James H Zothanzawng a tih tho kha ania bye bye.